ruang an na hmuh lo kha Hortoki tlong hna lamah hian hmuh ani a an hmuhna hi a hlat teh chiam lo wangin a kuang te pawh siam paih ala ni lova tin in biak pawh na duh anga a chak tawk lo awangin hmeichhe naupang hi duh nge anih tih hriat ala ni rih lo ani Remal cyclone awanga tun tuma chiatna hrang hrang thlenga nunna chan te kan torpui tak zet zet ani kan channel kal tlangin kan torpui ani tih kan sei lang ve ani chuan tuna an ruang hmuh mek hi hmeichhe naupang hi Hortoki lak fel ani tawh a nunna chan chung te pawh kan torpui a kan leinat tak zet zet ani hetiang em a Mizorama chiatna rawn thleng ta mai hi apoi kan ti hle a hetiang chiatna hi thleng leh tawh lo turin kan duh hle ani le khati zawng kha tun tuma kan video rawn tih chhuah theih te chu ni le pawsela video liah in hmuh leh kan tum dawn nia